ole PASALTHA Chawngvunga chu bung-24 ber kan lo thleng ta a he thon thu Ziaktu VL Ruata chunga hian kan lawm em a thon thu zia chhiar min phalsak awangin le min du sakna awangin a chunga hian kan lawm tak zet ani ti kan soi masadu a tichuanin kan thon thu da te min lo ngai hlut saka min lo ngai thlak saka share like le comment te min lo pek sak thin tu te zong in zawai chunga kan lawm tak zet bokani kan khailak chang po a thin rim le tongkam ngai thlak nuam lo zonga min ti hau lova do thei taka min ngak sham tu te zong in chunga kan lawm em bokani ti kha kan soi le bokani ti chuan Ziaktu VL Ruata hianin thuma heta hian aron ziaka kan chhiar lang ve nge Darneihpuii le PASALTHA Chawngvunga chu alo tawp ta a thon thu ngai nom tak nen lo kir le thwai kan tum don nia in zawai chunga kan lawma ka thon thu min chhiar sak tu naute-i le Lka te chunga ka lawm em boke in zawai in shileng kara lo hima lo shisel zel turin du sakna ka hlana cheu ka lawme ti hi ani Zopui michang PASALTHA Chawngvunga le Lalnu Darneihpuii Then na.bung somni palina Ziaktu VL Ruata Bawihtlung chuti lain naupang ten tumpang lu chu muhmasatu le azon tu ni ngei tumin an ron pan ham boka lungdo lama chuan an rive lai mai ti chuan chawngvunga te in lampanin anin chhom lut ta a chawngvunga te ina po chen om khoveng te an lo om lai to a tin putar deule naupang chenin anin dot zut mai ani te taka hetiang anga saropui le lian tumpang le sai te hi PASALTHA in ti na zong te po in an kap zen lova hetia an PASALTHA an Lalnu Darneihpuii pasal ni mai tur le an kho op tu tur hian akap le ta hi an lompui thiamin an lo hlut sak em ani chawngvunga te po an ina chuan lut dua in an phur te chu an han ngata thok an han lak pa in zufang thlum tui tak chu par thani le zami te chuan mauthe in an PASALTHA te chu an ron siam dana par te in soilung lal fapa than ngura an pe chu an mit le mit chu a in tong chiang hle a par thani zak boxi chu a sen ngal chan boka than ngura po alung phu chu sudup dupa sia in par thani zufang ron ken po chu lak mai na chang po a shemeu lo abula thu chawngvungan thenrual tha te zo na chan pa a aron ngok tak zawa chuan har chuak ve in zufang chu ala thwaya chuta rikhal khala alem hnu in izufang min hlui chu a thlum tui boka ha po kan sheto hleinem le ti in par thani chu an mel rala par thani la chung Mizo zai te zinga engma soingam chi ani velo mai baka choilung lal fapa thanura awang chuan engma soi theilo po ani saluron ente po in tumpang ki chu a that zia an ron soi tam pera pa upalam deuh te po in khoinge hetiang taka ki tha hi kala mutam love kan zut ngat te ang ti in an han zut hana salulom te po an thoma thakher mai chuta wal upa chinga chuan an sa te chu chhuat laia an bunvum thura tumpang chal sa zet zong alo tam nangyang mai chuta lalnu sa tur chu thahnem fe an handa sang boka chuta wal upa chinga churon ding chuakin hei kan chia theu angin naktip maya hian kan PASALTHA chonga hian chhungpui nu aloi ve to don ani a kan lalnu loi sa tur ani awangin ti hian keini po in kan chan hi kan la sang lawanga khotlangin ruai thenan kan mangjok don ani anti chu lopung khom zong te makti chu an ringal huka chuti lain khu ma chuan pilai kungi bula chuan tolhnai surin khamo ka soireng kha zamte ka thlun sa chu ani hau lova ma se PASALTHA tlang tin deng chuak khopin sailo lalnu meu anei dona loisa atan aphu ve bokani tin chongtin leri te po in an thlai chhia te po anima na ti anui pa chuan aphun sursura an nui ta ham mai pilai kungi le zami te ho po in makan ti in khuma in chuang hoi vel la an run em mai bok nen chumtai pa in an han nui le hama ti chuan wal upa chinga ruwa man na angin sa po chutlang wal ten zan lama an buai pui thung don ta ani
zan lama po salulom zai chu an tum ru hle a zanria bara hun ta bok nen salulom ho te le wal upa chinga te ho po an chin ta hloma khuma le wal upa chinga te ero lal in lama zan lam hun mang tur an ni le awangin chawngvunga chuan an kot thlenga thapa chuan enge mo chu an soi le sap boka khuma chuan nui huk pa in chhiana lungai ma ta chele aba kan vai to a ton kwak chawalom i hmabak ni to le an ti chu an pathum chuan an han nui le a haka zanria kil turin an in vai liam ve le ta thimhlim chu chawngvunga po in chu in kanu indu le zanria min lo kil san mai ula lal ina sada pa in kan lok ka nga ye ti in lalnu sa tur tam tham fe chu ala ngal boka thildang soilo ma se in chung omzong zong te chuan an che thiamani thanngura chuan tu ma chu thiang ini nemo nangba nge in han peto keini po in kan lo ngak don hauk lo chi ania nui vur vur pa in an ti a an vai mai chuan an nui ham ham boka chawngvunga po nui ve sukin a chuak zui ve ngal boka zanria ei hun lai vel takani a unaw mel po kan hai tak meu meu to ang ti tur hun velani chawngvunga chuan lal in kong kabula o an thian khar khara in chung lama po zanria an kil ve mek ani ti chu a hai hau lo darpui po in chu o thian tu chu tunge ani ti la a hre chianga chuta a choi lai chu top makin tui uma mi chuan in silfai sok sok boka a ompui tu nula pahnih te po in an lalnu tal buai chu lo fiamin lalnu khatia man mo viawanga emmoni le atlan bo man top nang ti in an lo nui ve ar boka darpui po in za adon thebik lo engtin chhang lem lovin anui liam ve maya ti chuan pon lama chuak ta thwaya alunglai kwai tu le angai em chawngvunga an hmu chu a hlim hle ani ti hairual lovin anui ngal sen sena chawngvunga po in asaken chu abula chuan ngatin angai na le athlak hle na ten an nor na luata za po don man lek lovin a oma an pom ngal thopa an lungphu te po ari khian aridun dup hial mai le chutia engma soina chang shelo le ngoi renga anin pomta ka chuan darpui chuan zoi deuh sap hian ka tho chammai don ania aron tita a chu vele chawngvunga po in a thla rang hle mai nai taka an han in en rana mangai na in aphwar dun mek te chu in holo fashion hian an in nui le chin darpui po chuan iram chhuah hi chuan kangai lam te hi alo thalo le chin ril runwam lo taka omreng hi she om kati e mai ti in chhaktiang kol rona thlaron chuak tan chu amel dawa chawngvunga chuan darpui kutvon sakpa chuan rilrunom lo na tura om hleinem hei ka soi ange in itan kalo kir le hi antive sapa chawngvunga bok chuan naktip maya chuan zolpuan chunga nge ka chang ibeito tur hi ka ngak hlel to ani ti pa in alama an kwai her le a darpui po in nui senin ke tak hian sin ngak hlel ni thamwang taka I om nge nga muthun hi alom ka suang to na lo kha thin tu chu an lo ti ve sapa chuti line mual kil te po anon chuang kai nai to bok nen chawngvunga chuan thutam soina hunani to lo ti sia in a oma an pom le vongvonga anin chen le tari ani zanlama chuan lal ina po wal upa chinga hovin rawan rel ve map renga khuma po azupui lem ten alua urkai chave to bok nen ati akal vele to hle mai mualkil ten an shat chak em mai an pasal tha chawngvunga tumpang ka dan chu ani a wal upa chinga chuan azupui ken lai chu tlak le khulin a hmui an nuai fai le te a chuta avai bel chu ar saku tiata an pakhuk le lui nuwa a thut mun chu an siam rem le te a chuta atira tangin asoi chanta a mualkil te po in an ngai thatui nge mai darpui tan po thil ngai thak chak om tak ani bok nen alo ngai thauluk ve hle ani wal upa chingan tumpangin aron phin dan an soya ama ngei po atlan chiat na lama apuan ven kai ha in alo lak sak chu han chu sak le na chi ani to lo ziate man ro the nol khopa lau bak le nga atlan chiat dan te an soi chu mualkil te le lal ina om ho te chu an nui ta ham mai
chutia hlim taka tumpang chanchin an khel zo hnu chuan atuk lama an om dan tur chu an soi ho le chanta atuk lama chuan sial bual lalpa vanlinga le mual vum lam te hmel po an hmu ve nge to an rin thu te chu soi zelin chu zan chu an hlim tlang ta hle ani chawngvunga te kota chuan tlangwal te pu in sa chu a ui lo nan an rep tlar dula chuti lain pachen khatten an zubel te an ron pulut trak trak to boka mi an tam ta deuh mo ti a salulam zai chu an tanta nula le tlangwal te upalam deuh te nen lam chuan an ron chuang kai zela tui le seki te khong ri in rua tham hau lo lathar chu chamin an zai tamap mapa nakina phei chuan pathloi zai thanga zupui lem kai to churon ding chuak phatin khoinge banglaya chemte kha handa chhadeu te ukhai ti in alaili lama chuan aron pai chuak deuh chak chaka chuta le khoinge kan runa mo sial yan sang vunga loyan ti khwatin thannan than holwal chhondal su ti in lamin thai ti ang ti in ruah tham lo an cham chuaka atu mai po chu an lo phur tlang to bok nen pathloi zai thanga la chu hla an lak rualin a khel beng thakin an op nyam ngal rapa mute thlifim dong ang mai chuan an dir le char thin boka nu thloi le pathloi chen khatin an ron lampui ve zel bok nen an rita lui mai ani par thani le thangu rate po kil khat thimlai dewa chuan in pomin chhuata chuan an thu ve a soitur nga viawe ti lo chuan an tong hlem hle thungloi si ma se an thinlunga inzomna thuk tak chuan thutam taka soi si ani ti chuan chu zan chu hlim taka zain salu an loma tlaivar te po an om hial ta ve ang zinga chuan tlang au pa chu vela po in veng tin churon fangin voina kan lal le mual kil te thu chuak angin nula tlangwal ten chera thoina a thingzar tur ani a tuma ram chhualo tur ani aron ti talo lava tuk chuan bar fel hnuwa nula tlangwal rual te chu phur takin chera thoina lama chuan an kalta supa par thani le thangu rate po in chom dunin enge mote chu an soi vele sap china ti chuan a hmun tur an thlengkim ta mo ti a chuan valu pa chinga chuan chulai thingro tam em mai te chu an omna kona chuan zar tur ani thu te chu a soi dapa tlangwale pavalai chen khat po thingzar na tur siam tur te in arwat ngal boka chutia an rel fel hnuwa chuan an ti tur theu chuti ngalin nula le tlangwal te chu an cheta swawa tlangwal te la in an mula hruai te ha lavin an bula thutirin nula te la in an tlangwal hruai te thlan chu an puana shuk sakin an chhol haldum turin tui chu no takamel pa in an hantul le thin boka an vai mai chuan an hlim tlang ema chutiang huna me uzong khoi tlang ma an otbir reng lova an hun ton me ka chuan an lunga oi tok hlia hlomani chonutlang hermeu chuan nula tlangwal te chuan chulai kon zam thalai le nikang ut maya chuan thing chu an zar ta nguk maya atuka twal puk chem nan tile sachum na tur na chu an nga thokhat ta viawang ti chuan an hna an zo fel hnuwa nula le tlangwal te chu in chhai nui arpa in an hota a tlai lama chuan sial bual pasal tharal rumale anaute ho pu an ron lang ve ta a anni po in se chal lian tha fe mai chu an ron khal ve boka tin an zinga chuan lalpa vanlinga le afanu sai zam pui te pu an ron tel ve boka lalpa troi om tura mual kil ti an ron tel ve tak boka chuan lalpa vanlinga la a mel le piani na zir boka aza om vung mayani khochung an ron lut ta ti a chuan tu tenge an ni ti la an lo she chiang bok nen tlangwal le pawalai deuh ten an lo pui thwaya sechal po lal in twala chuan an thlung boka chawngvunga te kota choilung se pachal nen zo pui nu naw ho te chu an shai hne viawang chu mai ni lovin tumpang sa an la nei cheu bok nen atua mai po chu an phang lo to pangle lalvan linga te po amwal kil te nen lal ina an lut ve ta a darpuin apa an hmu chu alom hle mai chumikara apasal ne nia achung kwan te om ve ta lo chu a hnuk lam te chu ron ul le in apa chu kwa pa in ain su thlap hlapa
lalpa vanlinga po in dam duain ka fanu atoke lom hun zo kani to hi thunu do na wanga lungai na lo thleng thin te hian min ti chak lo thin ania hei ilai zon nu po itisil haido ne anti a chutia apa in ati ta ka chuan darpui po in amit tui luang te chu shufai molin lalfanu zampui chu akuta wanin lu kalama an chuak tadai thunga alai zon nu nen an han in mule chu soitur po an lo nga hle anyang leika tlang sanga changa khothlir pa in an ti ti siam renga achang le an han nui le ar chin boka chuti lai vekin in chung lama po lalpa vanlinga le mualkil te po an ti tui ve hle a zupuila an thlili luawa an chhol hal po adom tak zetang zo puitlang wal te po in lal le ka tlang sanga lal fanu te pahnih chu mel tha an ti in aron hmu apiang mai chuan an thil ti lai top mevin sial chipek tum ang mai chuan an thlir ta vung hlom mai zan lama po pui thiam za thluaya po lal ina atong ve zata in nei serle sang angai te soin zolpa le sasem te po an buai vir zak reng boka chu zan chu zupui telemin an ti lai laya lal ina thom chu zan khwa in are lo ti tur hial ani ome chawngvunga te in lama po chu ti thawani a kotala tlangwal ten tumpang sa chu an ur tluka a thau al te nen a hmui rum mai pachen khat te zubel nen ron in pulut vezel bokin an hlimin an phur tlang to hle ani choilunglal fapa thangura po apa ai o ma ni se tlangwala lani bok nen lal in lama chuan atel ve du talawa par thani nen hun rem chang an nei theirin wang te po ani ma na ti chuan chu zan chu hlim takin zo pui khwa te chu an rinwai ani ber mai atuk jingma taka chuan zolpa le sasem te le lalten an lo ruwa man lok to angin pathloi rwal te le tlangwal chen khat te chuan thingchang warwalin sial te chu laltwa zola kai khomin mualkil te vok te po an khal chuak boka sial le vok te chu tal ngalin ma taka changin an buai ngal hle ani ni aron chuak ta mo ti a ruwa man lok to angin nula le tlangwal te po in har mei tua tur an thingzar khodai mayami chu an thiar tluka an hlimtang hle ani nu thloi le nula chen khat te po an bang big hau lo satui tur chu tui uma khirin pathloi rwal sa sat mek te hmu a an mong te an han ti po lui dewa tlema thlasik paltlang tam deuh to ten an khup chung thleng don an puan bi an han po khai lui deuh phei chuan pathloi ngei rei deuh to te chuan an zak kharim chua hak khopa an sasa lai te chol mevin an thei sa lam de pa in shok bok kalral ralin chil an han lem khal china an ril ru po in khumpui lam aswang to kai ngei ome ti chuan an thian ten lo hmu fu in an han in fiama an nui le ham chin chuni chu an ta na hlimna ni ani tak zete nauril chamhun vela chuan lal ina po pui thiam an ri ham to a darpui po ngote kherle korwar ha in china aur boka chuta choite le chawngvunga sai ka ngenge mai an be bok nen tin asam dum le ngil siaw maite a mel tha em mai le che zian mu zam maite ne na in choin a moi zia chu du lian tonga soithiam chi la ni heksu en ringot po in wa shi se lo ber tan po a ngai tua lo thei lo tur khopa moi chu ani chiange sial bualal fanu saizam pui po chuti tho an pani chuan an mil thadun ema a hmo piang maite chuan an o zia chu an phun chwa pui le sup mai thina ni chawngvunga po lal le mualkil te ma a chuan azam ve hle maya ma se aril ru ero hlim em thung si a darpui an en la in lung oina chau lo chu hmu po anei lavani bere pui thiam za thluaya chuan a cham phwal vel te chu cham tanin an kalhwal vela chuta arzang tuak te chu zutui thlingin an phu sara chuta darpui samle chawngvunga sam chu an sui zoma khwanun khwapan veng se tuna chuan khwanun a sui ta cheu ti in an in nei serle sang chu thatakin a hlen veta chuta chuat laia zubel chu chawngvunga le darpui te chuan khon thiangin an khong duna
an han in mel le ral thin boka in holo fashion anin nui le se thin boka chawngvunga po in abe sei ngam ngai lo atong ta chu amu mangi mote ati hialani chuta alom nan lal ina omte zong po in zupui chu anin chhun zom tamap maploma tuna chuan Lalnu Darneihpuii chu PASALTHA Chawngvunga thai alo ni veta laltual lama po thoma tha in sasa thom po mun tina ari dur renga nu thlailung fingchin le tlema bo ruak danglam deuh lo dai kai chin to te chuan tual lai zu chumau the thalin pathloi le tlangwal ho te chu an lo tul ve reng boka an du sak zong te chu no takamelin an han meng si deuh sap thina chung chu pathloi le tlangwal te po in sherengin zan lama zong dai lama tlang sam buk swal pui an tumru ve hle ome har mei chu akhumuk mupa sesa le vok sa te tumpang sa te nen fatu te po an buai map nge mai sailo thisen kai ve tho PASALTHA Chawngvunga le Darneihpuii te in nei ni chu aro puin tlang tin adeng chuak nge yanga alom nan ran lu an kim mai ba ka tumpang chal sa nen lam an mang thei hian soi ala hlo don chau melani ahun lai rawa hei aya inne na ro pui le hlim om hi seifa te tlang thuta soitura ombik hau lawang ti chuan zula tual laya ngan engemaw za in an hunga nula tlangwal te po in an thal ve renga tlai lama chuan roi pui tak meu chu an cheta sala an hniang hnar boka puar el ewa anei hnuwa po alabang hnem em mai ani chutiani ta ka chuan lalpa vanlinga le mualkil te chuan rorel le mapin a thei chin chu tlang hrai an ti ta a mipui po an hlimin an lom ve hle mai tlang au pa po zupuya lem hnem to ema wangin a hoi hom mai ba ka biak anuam to hle a hluitin chu en chu atum nge ni pai takin afang ve zela sanei tlem de ban lo om chuan fatu te chu kovin an ko hmu le china chutia pai cha fan lai chuan a ki che a fu lo ta deuh nge ni pai takin abulami te hlui sa le bu chiar tak mai chu a ki ar thave tak mai pil mak chuan an dai le ngala tu man Ruata po lalavin alom zo ke mohti tur hialin an au dura tlang au pala chuan khodang hoilek lo hian an leng per zui bok nen an au hlua mai ani ti chuan zu le sa an nga boka ni thum lai om ni kham mevin tlang roi an che ta ani chutiang ani ta ka chuan khoshana changa local te po an ho alo hun vele tareng mai thangura po in atuka homai tur anni awangin parthani chu lungdo thlaeng lama din puin a oma chuana kwa bet rana parthani zakle lombok si chu tongpo atong hlei theilo chuta thangura chuan parthani mel powau mai chumel ranin parte ka unau pa hne na po ka soito a inun khohar le mal takhi ka hmu thei to lavani hun har sa le shom tak ilo pal tlang to na te khan mintina tak zeta sin anti chu parthani po inaril ru in ahun kal to te chu a chui kira ahnuk ul thuta wanga in sum man lek lo chuan thangura oma bein a chap ta hlop mai thangura po inalainat ema chutiang nula mel thale nun nem chunga vandoi na rap thlak tak lo thleng ti chu a hua in khwanu po adem lo chawa han hnem fa vakla athiam bik si lo nen a khongai na le mangai na awangin akwa nget ta sau ringot mai ani atu ka chuan dam taka intong le turin an invai liam ta hloma sialbwal lalpa vanlinga te lungdo thlenga an thla hnuwa choilung lal fapa thangura te hopo an thla vele a parthani le thangura te ero tlema fal dewin an hnufuala enge mozong an soi ve chiang ani thangura chuan china chu parthani chu aperu zawa chuta makti mel taka amaron envat tu parthani melpa chuan hei hi ita turani a nangma lam tura ka kalle ma zong min sha rengnan lo mangla engtika emo chuan kalolam nge yang che anti sapa parthani ero in chan ngai na a shetalo ngoi rengina la ve ta ringot mayani ti chuan dam taka an mani khwa loilut le ngei tura du sakna in hlanin choilung lam te po anin vailiam vele ta
hun le ni te aliam ve zela chawngvunga pawh zopui lal ani ta a sailo lal thla ani boka ro re la thiamin khwa le tuite tan pawh thlamwan na tham atling ani a khwa sa atla emo ral ho an ron che emo ani po in pasal tha ani bok nen ma a hruai zela zopui tlangwal zong zong te pawh an huai sen pha hle ta reng ani heng hun lai hian sukte ral ho hian sefa te hi an ron nek ve fo maya khothen khata phei chuan run thutin an hnu ma pawh a por thei viawani sukte pasal thali an ho tu ber chu thanchina ani a ralu pawh somhni khai to a an chhal ani a sukte ho pawh hian an chapo pui ve thin reng ani thangchina naute ho pawh in sai tlugram walte hial an ron dai lu tak fowa chuan zopui khwa te nen ain hlat lem lo bok nen an ni pawh an inrin ve reng chu angai ve ta tho mai chapchar olen lai ani a kut pawh man ngei tumin sefa tlang tinami te pawh an man hlel ani zopui khwa te pawh an chu ti ve tho mai zopui tlang hi chawngvungan a thut nu hian wal upa chinga pawh mual kil ani ve to a wal upa ero man thanga ani ve ta thung ani chutia chapchar ol len an man lai chuan zopui le sai tluk khwa te ramri lama ngalphu sen lian em mai aron lu thu chuan zopui khwa te pawh a chia hne ve hle a pasal tha te ti ber pawh ani ta reng ani zan khat chu khuma pawh tlang nel takin lal ina alut ve thau thawa a thian pa ber mai an lal pa ani bok nen atlang nel ve hle ani chutia thutmun arem hnu chuan mualkil te nen in kom hovin ngalphu sen chungchang chu an soi ho tamap mapa khuma chuan ni e hei takhi ania karon kai chan ni pa form kan lalpa ho nge ya kan pel chuan kan hlo thling nge in ka ring tlatani an tilar lara chawngvunga pawh lal ni to ma se ama a pasal thatna chuan ramlam angai na chu atire chuang chi lova alo tuipui ve ta hle mai tichuan atu ka hazan liria karam chwa chu anti thluta a khuma pawh zolbuk lama tlangwal hruai tur te zong turin aliam vele tavuta darpui pawh ina pasal churam chhuak to lo turin adu vele to na a ma se pasal thale ram wachal ngangani si a adang zawin a ring si lo mudmuna chuan zoite te in asoi sap sapa lalni ni to a zopui hi en kolangai lom lalpa beriram chhuareng chuan adik dang chu ba ka ngai to ina chen si ati sap sapa ma se chawngvunga chuan reilote a ram chhuah theilo mai don ti la nang pon isha alom du lo ma ila ka ban sana hun chep to hi ati sam eta atu ka chuan thingphur ho hun vela ngalphu sen pel turin tlangwal somni te chu an thuam fam kim nen in peisa dia min lal twala an ronding ta thapa walupa man thanga le khuma te toya te pu an tel ve a toya hi zopui pasal thaming chermek ani to ani ti chuan lalpa chawngvunga ain pe hnu chuan anupui darpui chuan film khur tura shilmal malin asamim chu an a tira ti chuan ani po chhuak ve ngalin an tumram lampan chuan an chhuak ta a darpui po in a thlir ve reng boka nilenga kalin tlai ni tlak swara an tumna lai chu an thleng ta a buk te swalin khuma le toya chulal pa chawngvunga chuan zanria me tur kan van don riawin alange ti inan nui suka khuma le toya te po in shethiam takin an chaklama chuan an liam ve ngal boka tlangwal te po in an lalpa hova thok chuak an ni bok nen amit plung lo ni hlau takin an che sung sunga karlova an peita an ti tur an ti fel hnu chuan zanria an bol ngal boka chuti lain khuma le toya te po an lo kir thwaya sakhi tuai hi an ron aknal nal boka midang te po in lo pui thwain an hlim tlang hle mai sakhi chu an chan ngala zanria mia an chhum chep boka thimrual velin sakhi chek khafak tenen zanria an kilta a an eipuar tlang bokania nge akham masa apiang mai chuan an duldom chungin buk thanglam chu an pan ngal zuta zanlama an che dan tur chu an soi ho lai laya ngal phusen chet na la an pia mual mai chu ani to bok nen atuk ma taka anu chuya pel chu an tita a an mei po an muddona an tirem ta vekani atuka chuan sakhi sa nen bok puar takin tuk thuan an bar le a an sami ma chu phone an akfar boka ti chuan an tumna lampanin an chuak ta
lalpa chawngvunga chuan hma hruain ngalphu sen hnu pawh an hmuta a hnu la alian em a ama pawh lian hle tura an ngai hmia ani tichuan phur takin an chui zela kut chawhmeh a ngalphu sen sa an ngei dawn pawh in an inhria ani ngalphu sen chuan lui kam hrut zelin side look nen an inrina lam chu a pan zela chutia an chui tak zela chuan a hnu chu alo pherin titlantu anei ti pawh hai rual ani love chawngvunga chu a ding chata an thanglam an ramfal chhungah chuan tawng thawm a hreta tlat mai a naute ho chu zaizirin thawm nei lo tur le an thanglamah tute emaw an awm tih chu a hrilh thuaya midang te pawh in tawng thawm ani ti an hre ve ta chawngvunga te ho chuan ro relin chu mi te awmna lam chu hual pa in an ve thlata a chawngvunga ral rel pawh a fing le hle mai an chak thing bul sang dewa chuan chawngvunga chu ding kangin an thlang ruama mi somthum dawn lo awm te chu a zuk mu thei ta a chuti lain a naute ho pawh hmun hrang hranga awm darin an in ring thap to a chuta chawngvunga chuan ring leng lawng hian kha tute nge in ni le karamwal chhunga in ron in kul tak mai le an ti a sukte ho an ni ti chu a hai chuang lawani chung laia mi te pawh chu an phu deuh dawr hlawma chuta ron hoi chho thap pa in an zinga pasal tha ve hmel deuh chuan helaiah hian zan in chauh ria kan tum mai ani tin lu sei ho hi ramin du am lutuk helai riak turin kan dil kher chewangai na pawh kan shelove a ron ti chhum ve maka chu tawngkam chuan chawngvunga thin pawh a khei ve ta zak mai asilain chu pa chu tin pa in helai hmun hi ka hmu laia in chhuah san lo chuan a poi hle ang ati Chhangte rata chu pa bok chuan ama chau ni tura angai niang chu zammap lo hian tunge ini la kan she hek lo thatakin kir re la ka zwa don chenia an ti le khera chawngvunga chuan chung sukte ho che dan chu a hriat to awangin alunga oi lo hle anyang a tawngkam tha chuan omzia anei don lo ti la a chianga chuta ke hi zopui lal chawngvunga kani ti pa in asilai chu met puak ta thuaya chu pa pawh chu alir ngal tol mai sukte ho pawh che hakin an rak ngal chel chula a thenin an ron kap let ve ngal boka chuti lain chawngvunga naute ho chuan hmun tin a thangin an ron ka chil le ta chiama sukte ho chu paruk lai an let ta reng mai le sukte ho pawh an bula thingvela te chuan in phenin an ron kap let ve le thina chuti lain sukte pasal tha thanchina chu alo tel ve reng chuni in pasal tha thanchina ralu somni khai to hi ka tol ngai lo in ngamani chuan i han in kap ti ang nangni lu sei ho nge ke ni sukte ho hi kut zon zok in fia ti ang ti in ka a aron chauta a chawngvunga pawh in alu buk ngat pa in niang hmiang in silai te kha a tlol in ti lo nan a uilei te kha ti fai ro u ti in anaute ho chu an awa chuta nangni sukte ho kha in chip samasha min pathum tal chu ka hnu kho nge yang che umole an ti le boka an silai te an so fel hnu chuan chawngvunga chuan anaute ho chu sirlama tanga hwal tura ti in amale tlangwal panga ten an lo kap boka sukte ho le lu sei pasal tha te chu chulai ngo khok rum chuan anin kap ta ul mai zen khu te la azing muai boka na tuar che thom la sha tur a ol talo bokani chutia chawhma zet an in ka ta ka chuan sukte ho chu mi som lai an in chan ta reng mai tin an silai zen la an ta cham masa to bok nen atol zo ka an tang lo thei talawa an naute ruang po buai pui ngam to lovin chawngvunga mo ini lo in ringang che ti aron wawin an tlan cheta nge a chawngvunga te ho po an chan hmun a thabok nen pakhat anin chan ve a abak chu hliam na lutuk pu an om lavani tlangwal te chuan zui chu an chak hle a ma se chawngvunga chuan a khap ta thuaya an chu ti ta ka chuan lalpa chawngvunga chuan sukteral ho khu an lu le an silai te khulak sak ula keini po kanin chan ve hlau bok nen kan kir le watanga e an ti a walu pa man thanga le khu mate ho ngai dan po alo ni ve chi ani azan lai ar khwan hnu dewa Bawihtlung do a chuan an lalpa chawngvunga o nge mai chuan bo hla chu ti hian aron chamta a tlang ro ne sial pho tu ne thang che me kapun ro na nga ye
RCA Thlapa Cholo Ralvon Arkwanan e Zanthime Jingman Selo Keichu e Kado Rim Nampa Katlune Aron Tivau Vava Silai Anron Lon Taun Maile Chutil Chuan Zo Pui Khwa Te Chu Abaraka Iveviao Ngeyang Muang Leya Chua Anin Ngai Lain Leidawan Neile Tati Aron Ti Chhangte mai si atu ka pozo pui khwa te chu an buai ve hle a sukteral chuan engtika emo an ron nor nge in an inringa lalpa chawngvunga le pasal tha te po in ro an rel zungzunga khoven himna po ti khauzwal an tum ta hle ani chuti lain dar pui po in naw sham lote in apai ve to a pasal te ro rel ringot po chuan alunga ti phudut dut thei hiala in run le in do chu tha atilo tak zetani ni enge moza aliama hazo pui khwa te po an nun phunga pa ngai le deuta chuti lai nula le nuwalai deute po tuichoi le in sutur po in mi paven na in an lakal zel thunga mi paven na telavin an lalpa chawngvunga hian meichhia te po tuikhur takngia la an kal alarem tilavani chawngvunga le mualkil te po in ro an rel lai laya sukte ho po an kholama an hori ni in an ngai ani wa chap hal hunte relin an ti po chhunzom anwam bok nen an rita lai laya chuti lain mualkil soya fanu zamani chulal ina alote lut ve a luka sanga nilum ai pa ti chawngvunga te chuan an lo uk sak wak lem lo reilawa Lalnu Darneihpuii Then chuan an lo chhuaka lalnu po in tui churon khir ve in a pasal chawngvunga chu tuian choi tur thu chu an shila chuti lai vekin tui khurlam vela toya le tlangwal som thazet ten dai an vel ve thawa wangin lalpa chawngvunga po in rem alo ti ve maya ma se abula thu khuma chumel zukin chiana nangini zukkal puilok mai do nem ni anti a khuma po tho thurin lal in chung banglaya fei chu ala a tuikhur lampan chuan an inzuita chawngvunga te ho po in mualkil te nen chapui an ro hun tur chu soi ho le ngalin mualkil chinga po atong tui vele to hle mai nakin de wa chuan tuikhur lama chuan silai voi ni apuak thwaya chu Mizo voi som vela puak li ngal boka chawngvunga ngai thalo po ading ngal phat mai khuma chuan Lalnu Darneihpuii tureng chu abuai pui man bik lo chuti lain amaron sa tum tu chu a fei chuan alo thil le poka ma se fei nen ringota in veng seng ta bik lo silai voi ni aron puak le thwaya pasal tha khuma po aching thi ve ta nok mai theile theilavin a chaka Lalnu Darneihpuii tureng chumel chok chokin chiana min ngai damang che ti sapin zopui pasal tha khuma chu afam ve ta chawngvunga le mualkil te po ngai thalo takin an oma chawngvunga phei chu abanglaya asilai so sa chula in a chem shrol tak chu a akboka tuikhur lama anupui du lai te chuan enge an tonang ti ngai to in aril ru po amang ang tak zetani chuti lain tlangwal pakhat hi thi de unwangin aron tlan hlokloka chawngvunga bul aron thlen chuan lalpa sukteral hovindaya minlo changa kutoya hovin thei top an chwa ve meke ma se kan tlangwal te po som vel chu kan in chanta tuikhur lama po thom om tho mai anti a ni khwa po ashazui talo chuti lain tlangwal somthum rual zet te chu an siam nei ang nen an run tlan khom ve ngala lalpa chawngvunga po ko e rual ani to lo ngai thatlo na hli rakhatin tuikhur lam tlan chungin apan ta thwaya tlangwal rual te po in an ron zui ve ngal boka tuikhur an va thlen chuan engthom ma sha tura lo om to lo chawngvunga chuan a thian pa khuma lubunga alo buk khup an mu chu a ngel ngal duk mai chuti rualin anupui chu angai twale ngal ema chulaya lo chetu tela an lo in thiar filim man to boxi chuta apia deu an kalphei le chu anupui du lai Darneihpuii chu apumangen mulun awangin biak tur po alo om to lo chu awak muta tlangwal rual te le wal upa man thanga te hovin an ron mu ve chu an ril ru a khoin an thin po arim ve tak zetani chutiang thil lo thleng zet zong pasal tha chawngvunga po inna avati te lul em
anupui du tak chu pomkang thuain a ko molmola ma se ko kir thei rual alo ni to si lo anupui du tak darpui a fa pai mek tu akora thisen kai hnuang chu ko avong vongin a orol top chuan a auta vak vaka Darneihpuii le Pasal Tha Chawngvunga thon thu a top ta e